thian ho chakai chhit thiltawn mak chu zana kan le na chuan kan le nei nei tu ber put hianga chuan sesi lui so mi hian an tri deuh thlap maya nang ni thian ho hi chakai te wa chhit ula ati chuak phong maya ke ni inatlang wal be tan tir in ti huai be ta kha chuan kan chak zong tak ado ni bok nen atuk lai lama chitur chuan thu kan titlu ve ta ngal ngut mai kele so ma chuan a mun chu kan hriata bangin sanga po chuan alo pe ve mai boka dar som te harik nai ta ka chuan puthiang te lama tang chuan kan hoa kanin lam thawa chuan kan ho ta hlom atuk chhuna ma chuan in mukhom ve in ariaka zule sa ne na picnic pa chakai chhit chu kan rota chhuna ma chuan games te kan khela taina ma chuan in siam sok sokin mutbu nen chuan kan pulu de be ta thor mai amun hi lalu tuk chuni ro ma se nai takpo ani ran lem lo ria buk sual ngai ro bin puro puro te thlam hlui rop to lampang chu alo om hlova chuta chuan kanin pulu de be roi maya kong kalna khan kan chaw be deu bok nen kan mu diak mai kan har le chuan tlanam dar di vela lo ri to a e rong te chu kan bol zung zunga kan bol zuwa chuan cho te chu kan ei zung zunga kan ei khama chuan zu tlim chu kan ina sangha sa tum chuan kan chuak ta ni man ro tang kan keng lo nen chem chuan sangha la chu sa fu chu a har phian mai bok sia dar ni vel thleng kan sa nuwa chuan beidong chuan kan riana tur thlam lam chu kan pan le ta ni kan sangha sa chhun chu chhum so phulin kan mut sana atu zinga chuan thing han tlari dut thoma chuan ka har zuk maya ka thau chu ve nga la sanga chuan voin lam chu zan lama kan chakai chhina tur enila ati chuan atuk lama kan ho to don bok nen man chu lo kan hlo ve wangin en tur chuan choi khama chuan kan chuak zuya dangte lui pe nga chuan kan lu ta a mun ma om dan vela chuan chakai om du na chi tak ni in kan chol wang wang nuwa kan thlam om na lama chuan kan le sana tlai lama kan le tur chuan kan mu hil ta diak mai ani kan har le chuan menunin cho chu kan kang hui zung zunga kan hui zuwa chuan ka thian te nen chuan chakai kan chitum na lam pan chuan zu nen chuan kan nak chuak le ta amuna cho te kan cha zo nuwa chuan zu te chu kan in le a kan rui to nuwa chuan sanga chuan aram hnuai hian aram hnuai ko chuanan chakai hi a man thei an ti fo maya zanin chu kan ti be chin te anga ti chuan ke ni lo rui phur ve to boxi chuan kan lo support view mai chakai chu kan chit chho zela rinai tak chuan an lo tama kan be ken sa a khat don chuan kan mana thlam lama chuan hlawtlingin ti tak chuan kan phei ta ni meite chu kan nun zuya cho chu kan chhum ma sa kan chhum zawa chuan chakai chu kan chhum zui ve le ngal kan chhum lai chuan sanga chuan chakai chu rawa ram huai chu alo chona samai ram huai hola an ron lan mai tak lo wangin ani po chuan in ti huai le in ti thei fashan mai hian ram huai te chu hlau lo bina min hlawani mai te chu alati ang deu dewa chakai min ta ka chuan cho chu kan bar zui ta nga la arina tram bok nen zu kan lo lem sek nen cho po kan nei nim khop maya no nga kan chhum chu kan nei zo vek maya ni kan ei khama chuan kan mu zui ve le ngal maya kan mu ta tanga re lo te a chuan ruwa choron sura mut po atui ngal khop mai kan mut nar bor bot lai chuan sanga te thom chu ka hria arang takin ka thau chuak ngal thuaya amut na ka batap chuan sanga chu alo om reng reng lo mai harwa su na sabok nen thian pa so ma chu ka kai thowa sanga thom ran chuan ania kan hrian na ma chuan torchlight nen chuan kan e na sanga chu kotlai a chuan ama khoi tu kan mu be the si lo hian alo the per lup lop thina thian pa so manen chuan waswai du kan tum chuan sanga khoi tu ni om tak chuan mino pai leng tur mai
รัวสูนสะบกเนนเมนหารบกเนนทามละมาจวนกันตานเล็ดเล็พอตารัวเตะหันเดวนัวจวนสร้างจุกันช่วยดูตาอาขวจูอาศิกนัสมัยนี้นัชงนักันเก่งโลบกเนนอาจารย์ชวนกันหอบปุยตานัลนัลมายันี่ขาทิลกันตัวนัจังทักขัดนัวสร้างชวนข้ามิจานะอาทิลตนข้าอสวยตานี่กำมุลายจูกระจุนชวกชวนมินติฮาระทามกงกระโจนะกระจุนรึงนายชวนกำมาลมาจังชวนตูตีเชียดเหล่าชวนรัวสูนหัวชวนมินปดเพยะอาทิมบกเนนรัวละอาสูนสะบกสีเนนกำเมงเลยเทตาเรเรงโลมายีอาจารย์เนี่ยดิ้งลำเนี่ยเวลามาจังเดชวันมีรอนเล็กเล็กจดทีนะตัวสไลด์เวลามีรอนชุนไลเวลโบค่ะกาเชฟค่ะมาเซกัตักษาค่ะอันนั้นเต็มวางอินกัจเจเทโตแล้ววันนี้เปิดมายีมีช่วยดูนัวขจวนเล่มจวนกัจเจียเดียวกันหัวจุยตาข้านี่ยะข้ามีจุมากัจเชียนภาษาอัตมเหล่าข้าทางนี้ชุ่มจัดอัตมเหล่าเงียข้ามีจุมาอาทิลตนจัดขัดจูข้าที่ละฉันไล่ขานกันละน้าเวเดบกเนนกันมังอังคบมายีสร้างอมนัชันฮีกโมปูดักเบรโจจะกายโรบังโจอันนี้กริงตะเบระขัดยังอามาอันรันทรชวนดานาขานอามาเจียขานจะกายข้าโรบังอินอันรันทรชวกนั่นละกันง่ายนี่เทียนเฮาทิลตันกันเทียนทุ่งจวนรองบอลนั่นมาขบขัดกันกะละวัยขัดกันเห็นในอินบุลไม่ยำยาจวนกันเลงอันนี้นับพุทธจูอวังไลน์ภาษาชาติกันนิติจูอาเซียนเริงไม่กันหันติติเซลตากาจวนเกจวนกับปูอีหลังว่าไลน์เองโมตุนไงนุ่มเดียวเตยเนมกติจวนอันนี้จวนในเวมาเซกษัตริย์นั้นฮิตโตโลวะกษัตริย์ลมวักโตโลวะฮัติยาเกจวนอิเชียตันนิมายีกะโลติงฮัลทัวยาทิ้งปุยเซนฮันินปาจวนอันตั้งวานายตนจุเฮติเฮียนสวยตานี่ไงท่ากันนมจกนั้นอจงกำลังเฮียนตาตามอีละจังวาลทัจารวลตีตะกะอาหุนไลน์นักจวนกันสวลเวอินสวลเวียเวดิลาวขานซาละกะละเทเพียนมายาไว้ขัดจูโจเอเลสร้างอัตเนนจะกายชิดตุมินกันขวดจังดาร์กันฮิกัลเวละกันกะละอามุนกันวัดเห็นจวนจดจ่าอโลหุนเวลเชียบกเนนกันจะทัดจารมายันี่กันกัลทุยโตทขัดวิวมายาจดจ่ากันไปเตะกันจ่าจงนัวจวนไม่จุกันเชมากันชุดเบียนเลยมายากันตีตีไล่จวนโจยจวนอตุยลิงอโลเกนโรกโจอินเล็กขัดทรีนละสีหมู่เบจากถูเดโจกันสวยนัสมายาเกนี่จวนอาเมลเตนเนกันมิทลาจวนอดิกเทนกับเชลวะกันหน่วยปุยเลวรวรทรีนดาร์การนิเวลกันหานัวจวนกัลใจกันเรียลตานีจุดยากระเทียนเตหันกัลชาวสับโตตีอาจวนกันทั้งลำไม่เชื่อนะไอเอ็นพาวลุนจินเวลาจวนดุยหันได้เปริชักโถมฮิกาเชียกระเทียนเตละอันกัลนุลนุลวางจวนไงชาลาวเดวจวนกระจุยโชเบเลงหานไม่บอกะจุดยาโจยากันมันเตียร์จูจะกลายละช่วงลวินลุงตุ่มเตอันลักชัวพาวตากาจวนอันนี้โปจูอินทรุงเดวจวนอัตโตปรนกัลจูอาจูตานีสร้างจวนอาเจนชงเฮามายาเกินอายิบกะโลกิงะกันกัลจันเลโดนเจ้าตีอาจวนโจเอจูอัตเรตัดชุดมายีกันสุขอยทักจวนเอานาลีอาจวนเหลาตาเหลานียะเกนี่จวนหนุ่ยเลี้ยงปุยไม่ไม่อันนี้ละจวนอามาตลูนี่เราทูจูอาศัยเวนสมัยเกนี่จวนอารุยวางกันง่ายทุงอันนี้อัดลูกดันเตะกันง่ายตัวเล็กจวนกันถมเสียเต็นเด่นก็โจเจียนดูบางอินลุงเลียนปุยจงอาจวนดิ้งอินกันโจละกันโจเจียนเดวจวนเฮติฮิอันโจเอจวนสวยตานี่ขัดที่กับกันเลยตัวเชี่ยขาจากเดวไม่ฮิอันมีรันปวดหัวตกมายามินนิมซุยาอัติยาอัทุสอยดานะอัทุตะเกมาวางอินเกจวนก็โอยมายาเจียลจัวกันตีไลจวนกันชักละมาจวนปิตาร์นุยโถมจุอรุณริชวกตามายาอารังจวนกันตานะกันชักละมาจวนโถมอุมา
chu wangin kan thian te ni teura ngi kan nga ya han chho chu ka tuma ka thleng threp tia chuan ka thian te chu ka ma an kal ti ka hrele si ya man mo taka tlan ka tum le chuan ka mei chher chu kut pha lian zat mai chuan aron hup thim mak mai ni chu chumi zo nuwa chuan ka beng bula chuan aron thore le ham thi min kal hual reng mai in ka hria ke hlau chu ka khur dar maya ka mit sul mai ni khor hlo chuan ka lo om zui ta niang chu ka han le chuan ka thian te chuan mi lo thut bial lai mai chu lo ni ka thiltawn vel te ka soi chuan an ni chuan ngoi reng chun lo ngai thla engen ton ve te ka zo chuan choi zok chuan heti hian a soi ta khatia kan tlan thla kha thian pasang kha atlupal lo maya ana kha so na bok ne thil khuara lo om lo maya chuta chuan kan lu ta kan tom ta renga nangla lo chuk ti inei bok sei lo ne zon tum che ron chua kan tumin kan chakla matang chuan pitare hi aron out halwa lo maya ke chu kom na khura chuan kalut le thuaya kan mei cher po chu tilum ngalin khatiang khopa thim si kha pitar te lam kha chu chiang tak main kan mu thei loi tlat sia amu kan hlau wangin thom po kan chuangam lo wa alam lai chu kanin tareng ringot mai ani alam zo chuan abo zui mak maya kanom na chuan kanom tlaiwar ta thakani hatia masoi zo chuan ho tu jong kan siama kan ho zui tanal nang mai ani khami kan to na tang kha chuan aram lama hian ka doi pha zo ta vek mai ani zu valuya thiltawn mak chu trung khat chu kan thian ho chuan dynamo mang chuan sangha man tumin zu valuya chuan kei paksanga teya sang te chu kal kan tuma zinga tang chuan kan in siama tuna kan variana tur po hi paksanga te lelet bul mai ni wangin paksanga te thlama chuan aria thei do na wang chuan mutbuke na ngai lo hlau maya azia phian mai tai lam hre ta chuan kan chhuwa ka mutbu ken ngai lo ta chu kan jang khai pha phian mai bike han hol chu mai tur thalem lo ma se kan nei ve far bok nen tai lam da ni ve na chuan faksa mat thlama chuan kan thenga thingpui te kan in zowa chuan sanga chuan keni pathumin chame tur kan han zonga nangin erong lo bola I bol zo ma tak le mi lo ngak la kan rei lu tu ka ro chuan du le sanga chu I lo zuk deng mai don nia atia ani chuan soi chun zomin aram hriat nan po kan han kal ve hrim hrimange ti ba chuan an chuak zui ta ni rong ka bol zo po chuan an na ron let lo wangin choi san nen chu ka tia dynamo nen chu nui lam chu ka panta renai tak chuan man tur chun lo tama chu tianga sangha ka man lai chuan ka chaklama chuan thom chu alo ri le sat sat thin ka hanen chho chuan alo meng de karmaya magdo mai chu churam sa chuan mit pathuma ne ni chu en chian deu ka tumero chuan alo bo le ta izela kaman zui le mol mola kaman ring lai chuan ka chak kurunga chuan in nit phai thomaron chuak tamaya ke po chu ka phuzuk maya kan thlam lama chuan ka let phei ta wang wang mai ni thlam ka pathen chuan ka thian te an lo la let bok chuang lowa tin sanga ka man sa chu kan nei khop tur bel chumin abak zong chu rep tur chung ka da sanga chu tiang ka chum lai chuan rep na tur chu angai le don thawani ti ka hria mau chu ubawami chu wasa tur chung ka chuak zui ta ni mau ka samon mun lai chuan magdu mai chu kasilma chuan thom hi aron rile sat sat thina chumi zo reibak lawa chuan aron hui pop mai chumi are ruala chuan ka thian te silai po chu apuak thui maya keipo kamau sanin chuan kan thlam nam chu ka pan le tangal sangarep na tur ka siamol mun lai chuan ka thian te chuan ron thlenga varit pahni hen ron khai honga kan siam nga na so kanei khama chuan dynamo wa sangha man tum chuan luilam chu kan pan le ta ni chutianga te nen sangha man pa kan ti na sat lai chuan chhun lama an thiltawn chu heti hian a soya khatia kan ramwa kha kanin then sanga
tlang chip ka han chuan chua chuan thanabong kung lian deuh mai hi lo oma anoi apo chuan san kalna sa ve ti hria takin alo bel hen hun mai sana te ka siam nuwa ka thu tring lai chuan ka chaklama chuan pitar te chu aron nui ri kur mai le ka hlau tuk chu faksang omna lama chuan ka tlan thla ani salo ve mek chu ka zuk thon dar sakalo mole atia atong kamatang po chuan ain thiam lo mel piau chuan ka hria kan thian te nga pa chuan lui kama chuan mai chemin kan Thiltawnte chu kan hril ve a ka ti mol lai chuan a thomar ema wang le min chhon tak lo wang chuan omna lam ka bain chuan ni chu atlan thut maya lui na lama chuan atlan chho zui tak ngek maya ka thian dangte lama chuan ka chuk thla ka hril chuan arang chuan kan tlan chho zuya lui kianga chuan te chu alo om renga a har lo wangin kan pot hatari ngut mai ani thlam kan thleng nuwa chuan faksanga chuan thom danglam le a boi deuh chuan ikuk mai dona nia tia chumi zawa chuan lui lama chuan sanga nen chuan an chuang zui le ta ni chutianga mani lo ompui chu ka Thiltawnte nen han ngai tua phei chuan ka phur hlon lo chau ni e ka ompui reng lai chuan ka chaklam dangte ro buka tang chuan chingpirinu chu hrama chumi rual chuan te chu a tho zuk maya chingpirinu hramna lama chuan atlan chho zuya atlan chho chu ka zui ve nga la tlan chho tum lai chu ka nuk thla ma se a chak ema wang chuan ka pot nei lo wa aramno lama chuan lu zui ta ni ke po ka ku nik maya ka thian te po chuan milo chhon ve thuaya an ron chho nuwa chuan atlan lama chuan kan phei zui ve ta ni chutia ka tlan chu kan nuwa chuan ling chuan min ba tlat maya ka chuak thei mai don mo ka ti lai chuan kan hnung lama tang chuan tha chak zet mai chuan min nam ngik maya lengin min kai ne ma wangin ka let tok maya ka korpo a tret hok thei chumi zo nuwa chuan ka chuak ve theya ka thian te chu ka ba phak ve thuaya te kan ba mu chuan ani chu sazu chu alo muam tut maya faksanga le sanga chuan an ba bu thluwa kan phur hlom zui ta ni kan phur hlom zo nuwa chuan kan buk lama chuan kan kalpuya kan kalpun lai chuan te chuan ikating min phur be tlata min chua teu aron ti chuan ke chuan apa ngaya chuan ka ngai le man to te chuan aron soi chun zum leya khatia melum ka ai kha nila mel thadeu mai khan mi lo hu ya alama ka bakal chuan ka chala khoya khaba kha chu engma thil dang hriat ka nei to lo hatia chumirwal chuan sanga chuan te phona chu phela kan phel rual chuan kan thlang lam pan chuna tlan tang hik mai faksanga po chu tlan zui nga la apa ngai kha kalola ring lo re ngani ti pa chuna zui ve nga la tham kan valu chuan te chunui wor han lo thuwa min ti ter ti ka hriat chuan a sa zoi thu te ka sei chuan a luak le nu no ve la ti boi tu em lovin hemizan hi kan riek le a atu zinga chuan kan ho zui ta ni piman kungi bawdan mak chu piman kungi hi nutuan mong ve thak mai ni ya min chuni sat laya kan chon lai te hian ni chuan a chuan muan zia ain hria na chu a thok char zela hewang hian puingai chon om ngai bik leng lo wani kumsang kha zakua somko pakhat kum kha ni ya arul puiram chulawa kan ne ya hemitruma hian arul puirama hian lo ne an tamin thlam te po atam khop maya choma andu to annu piman kungi haron let har deu wangin an pa chu kan thlama chuan ron lut ko ya thilom zia kan lo zo chun an pa chuan choi khama mau tu jong tura chuak chu aron ho mai lo wangin alo ngai tu ru hle mai lo ni ma se atruan fum chi lo ni ve bok nen aron let ve mai tura chuan kan nga ya midangan bun sup nuwa po chuan alaron ho mai thei lo wangin aliam na lama chuan kan vakal ve ya ma se engma phei chu kan va mulem lo tham tiat vel tur rotue khe na mun chu kan muwa chu lo chu niak dang engma kan mu lo wa amang ang chu zapo don lovin kan thama chuan ano kal le lo ni kumu palam deuh chuan
pi man kung i pasal chu lau thong lo tur chu nan ti ya in ko khom zung zung in pi man kung i chu akal na lama tia chuan zung tur chuan kan vakal ta a pasalina soyang tak tak chuan thlam tir vel tur lek chu ro tuai khena nu ma chu lo oma niak dang eng ma om lo wangin kan in sem dara kan zong kual tran ta ni chutia kan zon na luya chuan mau tuai pakhat in sa chi hi kan muwa khuwa thim don to nen thlam lama chuan kan let le sap sapa kan kalna lam vel kan han soi chuan mau tuai pakhat chu an lo mu ve vek alo ni anandana chuan arammi thil tia chuan kan ngai ngek ngal deuh bor mai ruwa suna sabok nen zana han zong turin si det la ana zongin kan la nei bok si lova anei te lain an phal bik si lo nen thlama chuan kan ngak tleiwa ta thak maya atu jinga chuan in sem dar lein kan kalna lam saphai le chak dewa chuan uluk tak kan zon lai chuan piman kung i chulung chunga chuan kor halo chuna lo thuwa pon fe ne ro ana thona mi kha ala ha thunga kan thian te dang chu kan ko khoma piman kung i chu kan zuk po thata kan zuk khoi chuan piman kung i chu har chuak zuk ang mai chuna ron hoi ho maya anu te te chu a hup ngal chon chon mai ke chuan ka kor chu ka hli pa khunan chuan ka man saka an thlam nam chu kan pan pui ta ni thlam kan thlen chuan a pasal lom lu tuk chuan a lo kuwa an om ha dam deuh nuwa chuan hetiang hian piman kung i chuan a bo tran dan chu soi ta ni khatia mau tuai ka khelai khan ka chaklama chuan no pang mel thazet mai hi ka muwa ka mu ti ria chuan no pang chuan a kut chuan mi ron hu ya ki po chu amak lu tuk ka kal ve rengut maya a kut le ka kuta in sik chi khan mak deuh mai chuan shereng chung chuan no pang chu ka zui zel maya nu te du thu te soi chuan ke chuan ka pe ve zel mai zana khaning tin nge ka ompo ka hrachiang talowa zinga ka tho chuan no pang bok chuan nu te du thu chu soi le a ka pek zuwa chuan chu no pang chuan nakina mian lo kalanga an lo kal huna chuan tlan chiang che hatia chu wang chuan kalo hoi kol zek zek kha ni ya hatia adang kha chu miron mo nuang kha ni mai atia chutilaya om ho chuan makan ti hlom khop mai magdeu mai chuan piman kungin he thilaton ba khi chu tuman hemiram kan nei chung zong hian thil han ton soi hat kai phak kan nei chun zom talem lo wani ram huai ka chau sual mi pa han ni chuan kan han rol thar chho kha chu mani to ka chakriya wa in hriat na nei hun lai te thian hawa zu hanin ve zeu zeu te kha kan sha thil nei maya ke kha chu kum khadbel ka in ve yang ti a khan pian thar na ka changa zu kha ka ngai zui ta hal kha ni ya ka thian te kha chu tuna chuan a then te chun bo ral to a then chu zungol ve ya ten chuak hlom to ni zan khat kan leng chu ka thian pa pakhat chuan ram huai hi in lau vem ati chuak tol moya kela chu intipa tak mai chuan ka hlau lo thu chong ka lo chang ve thuwa ya ka thian pa chuan naktu zana thlan mula ka chau do na kangam le ngam lo chu min zo ta ke chuan ka chau ngam thu chu ka soya atu zana chuan thlan mula makal tu chan thu kan ti thluwa kan ho zui ta ni atu zana chuan kan thlen ho chuan thlan mul bula chuan zu kanina no thum vel kanin nuwa chuan thlan mul am pan chuan no pakhat keng chung chuan kan pakala kan kalkunga te chuan ram huai ho kan ron kale kan ti phei lung lung mai ni thlan mual ton tir lama chuan du tok mai no chuan anai li taka thlan lung chunga chuan ding chung chuan zuno te chu kan tla ka katlaw zuwa chuan ram huai ho inom tak tak ani chuan aron chuak ro katia voi khatna chuan engma thom dang lam aum hran lowa a voi ni na po chuan engma thom om chuang lo voi thum na tur ka soi zo chi atia chuan ka kere ka chuan kutwa thlur mai chu miron mana ka juk en chuan kutwar de puak mai chuan milo man renga lo ni tal chua tuma thei to ka chua po chuan min man tu la chu a tha lo chak pok nen ka tal chuak thei lowa chuta min pai thluin ram hnoi lama chuan min hnu thlau tum chuan min pot tak ngek ngek mai
ke po chu thlan lunga chuan kai nu won bet lat maya min pot tu tha a chak bok len a rei chu kai nu won thei do no ti kai hriat china wangin ka thian te chu kaw ruai mai chumi nuwa chuan ka thian te le puthiang te chu an ron khala light eng ka han mu ta ka chuan min man tu po chuan min man na chu thla a bo zui ta ni ka thian te no thlen chuan ka hlau tuk chu puthiang te na chuan ka tlan lu ta an ron phei nuwa chuan ka thiltawn vel chu ka hrila keni po chu kan ho zui ta ni kha thil ka tuna tang kha chuan ram huai hi anum nge ni ti ka hre chiang ta hle ani ram huai bai silan lun changa zamzo par hian ram huai mi ta en khala abuk noya biruina mi amu theilo han tia man lain papakhat ram ria khi ram huain manan tuma ani chu thlanam thlaka zuang chuaka zamzo par buk noya amberuwa ram huai ho chuan an han zong thina ambul loka te chunan kala ma se an mu thei der lo mai lo mo atangin an han zong thalia rala tang chuan an mu thei reng si thambula khi atom renga lo man tia ma se thambulan thlen chho chuan an mu le thei ta si lowa aban mak em khu ta tang kha chuan kan mu thei reng si ani khamole han tia an be dong de mai he bang hian thambula zamzo chin hi an ching ta ni kumsang kha zakwa song parit khan Darlawn khuwa enga le aranga te chuan inrin lo an neya an lo nei na chu afan hleya lo bing an ti hi niya an thola ya chuan bu ngoma chu ta tang chuan vai butin an ron the thina ni kha chu an fanu te ngau te le en ngai an feya ram huai an lo boma en ngai chu alu khum an bom thak saka ngau te chu a khup an bom bung lu mai an hlau hleya an ho thuaya mi te ne nan soya ma se an lo oi sak vak lowa lunglum mai ni yang chuna ya ram huin mi an vom mai ngai lo an lo tia atu ka chuan vaimim ke kin an fe lia an vaimim ke sa thaman da chu thola ya anum lain ram huai chuan an lo the dar sak le ta vak maya thanam thaka an pai chua chuan muwa thama chuan an chowa ta tham chunga chuan an vaimim ke sa chu alo dar mai hlawin an tlan ho ta ni ni thum lai chu fe ngam lovin an oma an vaimim dar char khom turin an fe de ta an char khom zawa thola ya an doron an da a thlang luka phang ma lovin an chuka chumi hlan chuan an doron po chu ram huai chuan an lo nak bo sak le manani enga le ranga chu riak turin an thok chuak du na enga thlaman riaka zana chuan enga ipte thlam chunga mi chu an lo lak chua sak le a atu kan zunga wawa phul ro bula an lo da ni tina zan le chuan enga ipte bok chu bo le ta ipte chunga chuan sailum le mei tala oma ninga nuwa mei tal chu an thlam bula an mulea ni khat chu enga chu mai na pe a aku har deuh chu a phai phuk hlur maya an vawram hnuai tang chuan a phai phuk dan chun ron zira phai phuk chu lo ri hnai zela an mel mu thei si lovin abul loka chuan an phai phuk ta no mai enga chuan a hlawa a phai phuk zui ngam ta lowa ram hnuai ho phai phuk po chu re ve ta ni nakina chuan enga hlo thlo lai chu an vom le ta maya atu thlo ha phei chu an vom ke sok maya ni khat chu lo man ruaya mi paruk la yan thoka lo thlowan bun lain tham chunga puan pathum le pon fen pahni chu lo bo le ringut mai chumi jana chuan ngau te chuan mumanga neya amumanga chuan in pui thiam mang saludan chualam hoin chi bai min buk se tha ngan lo tia an soyang chuan lo an mang nun lea an pui thiam chuan chualam hoin chi bai buka an wawa si chu amuna arin an lu boka chuta tang chuan ram huai ho chu an re ta ni an wawa chuan lengkir sang tak mai oma mullia ain do chonga a san jong chu lam som nga ni an tia lung nei ra si benga pukonga poina tia lo om
Don khuwa num lain don khuwa chu lung nei chak luk bai chi kholri bula umania tuna lung lei konga don khom na chaklanga sonani sawanga nen mata len dengin an kala ai chalpu kan riaka an riana bun luka chuan char kung lian pui mai zar du hi oma zanan han mu chu an mu thil ma dewa chuan char thing zar chu alo tlata duai duai thina ma se lei chu a thleng si thin lowa angai na chuan relo ngei mai mu thilan han tuma thing zar chu alo tlale thina ni ome pukonga chuan kachem tum hi kalukhama wan lap ka sin chuan kain lukhu tlata kamu hil don suar tia meichia ni om tak lukira bi be phian kapon churon kewa minron bi dek thin chu vele kachem ka chuwa kain hai hong thuk thin ma se sa tur chu om ngai hau si lo chu tiang chuan minron bi le thina chumi sana chuan mutpo kamu par lowa atu zinga sawanga kan ril chuan ani po chu lukir bi bep chuan alo bi be thina kan lo in ril tu lo ve lo ni atu ga chuan kan hoa sawanga chu kan hona tang chuna dam lo ta char mai a thi pha ta nge ni ke ro chu ka lo shan vak lo wang khan ani ange engma ka ti ve ta lem lo ha ti ya sawanga thi chu kumsang kha zakwa somni pathum vel khani thlashang bai kul sol thlashang hi om tak hi karing chi lawa ma se ring lo hul hu le ro kani lo thlashang hi ka hlau mi lo ti la dot ka soi ti na ni bokang khovelom phong hi ma ke ma kan ria thiam phak lo thil hi tam ema om pal thei hani tlat mai ni mi thlashang mu chanchin te hi ngai thlang nuam ka ti ya lau chung hian ka hre chak tlatang lo ya kema tak hi chuan thlashang omang dewi hi mu bokala mu hau lo ka thil mu chak zong li sa hin lang lo shim bok kan te ulai han ti ve khang la ngila apoi lo bang chumo khatiang lai khan pilu ti thlashang ti te pukhu pa thlashang ti te kha kan chiar thina lekha chiar hi ka ti mi ang renga wangin a chiar tu aga tang thina thian te khan an lo ngai thla thap mai thin khang lekha bu pani te kha zo chum pui pa ziak an ni ta in ka hria zo chum pui pa hi tunge ni ka hre hau lowa thlashanga soi thiam dan le asuang tu lo om thiam em awang hian midoi zep tak thlashang hlau tak ni tura ka dangot peka thlashang hlau te chu thin za thla ka ni lem hlei nem Stephen Hall kan umlaya an soi thin pakhat ka hlo em hi kan ta lang nge Peter pakhat hi thia adam lo lai tang to athla mi na an mu fo wangin a thi po chuan in riak an nei thanem vak lovani ome zan khat chu kho harin riak zinga tlangwal pakhat chu amu hil thei de lo maya amu mengkar reng mai zan lai ara khon thlei lai chuan kong khar chu aron rirak maya aron hong riai re mai Peter thito nu ngai mai chu ron lu ta chu tlangwal chuan lau na men lovina hlawa tirila mur sung chung hian arukin lo thira chu Peter chuan me chemna thuk chu pana thukma chuna thuwa thukni to nu chu a han chok dara meling wam la chuna ngang chu andor khum sat mai tlangwal chuan aril ruin awot po chu aba hanti om bok ve mole tina lo ngai tuwa chu Peter chu ron hoi pheya tlangwal chu aron mel takar mai a thut muna tang chuna ron thowa tlangwal ke zona chuna ron dinga aron kun niama amai bul che ta hian ti boke aron ti ni ome chu tlangwal chuna hlaulu tuka akha te chi tlat maya athi dang zui ta ni ome he thlashangan soi hi ka thei lowa ka hlau pol takania khoharina ria te hi ka shepa pakhat le po Peter thito bukania he Peter po hi athi ma dewa tang na ranga athi ma chumalama kholaya munom nuala athi nuwa hian in riak po anei mu malwak bik lobani ome lunglayami dinan soya thudikan yelen yelo chu ka hre hau lo thung aria poitu te jinga tlangwal pakhat akar le lukan pui nei tur chu zan khat thim lema in thiar turin huan mong lam dawa ekina chuna zukala a in thiar zo mai nong lam tang hian amonga chuan ron hol tu om hian a hria
an le hoi chu pitar thi to ngi mai kha alo thu ve reng mai ani han tia a hlau lu tuk chumong po sin lo bin atlan che chowa a thian ten anin an ba thla ta ni anu le pa in kara ariak ta char char mai a khuwa te se ka andam lo zui ta bok o min an soi ek ina ngai tha ta ka thut la ya mong in hol sak po hi anui zat thlau bak lo thlat mai thlasang hi anom tak tak lo mai the ma se soi tawngin om thei an ni ve tlat mai boka aponga takarin lo viau hlei thei le oi lo viau hlei thei hi ni lovin ka hria thilmak tak tak kan hria thiam phak hau lo hi tami maya kan nau pakhatina soyang dawin thlasang ti vel hi chu o marinom lova ma se an lo om pal hlo khan a boi thlak don tlat mai thong bok sia